Ka bula lo kal mi tam zawk te sawi chu ka tawngtai chhana ka hmu lo. Ka nunah chakna ka nei lo va, hlimna ka nei lo va, Kristian ka nihna anga thlamuahna ka neih tur te pawh ka nei thei lo an ti thin. Zawhna pakhat ka zawt thin. I Bible nitin chhiarin i zir thin em? A chhanna chu kun deuh chungin ai chhiar vak lo tih a ni thin. Pathian chuan Bible-ah hian i mamawh tur a dah. Chhiar la, zir la, i rilru zawng zawng hmang rawh. Bible chhiar dan chu zah taka chhiar, zah takin chhiar rawh. Pathian nen in interview na hmun a ni. Beiseina nen chhiar rawh. Pathianin a biang che tih beiseina nen Bible chu chhiar la. A biak hma che chu chhiar rawh. Changkhat chiah i chhiar pawn i rilru zawng zawng pe rawh. Bung khat i chhiar pawn i rilru zawng zawngin chhiar rawh. Bible i keu apiangin Pathian hnenah, Pathian lakah thil beisei tlat la. Amah rinna nen chhiar thin rawh. Thlarau Thianghlim chuan Bible ziaktute a pui nasa hle. Thlarau Thianghlim chuan Bible thu hi awlsam takin a hrilhfiah ang che. Kei pawn Bible a hriat thiam loh ka neih chang chuan ṭhing ṭhiin, Lalpa, min hrilhfiah rawh ka tih veleh a awmzia chu Thlarau Thianghlim chuan min rawn hrilhfiah ṭhin. Bible nen hun thawl tak hmang la, i chhiar pawhin i chhiar pawhin i tih i tih ngei ngei tur ti ang ni lovin minute 15, 20, 30 te pawh hmang rawh. Zing karah i pindan leh in i chhuahsan hma ten darkar chan ve tal Bible chhiar nan leh tawngtai nan hun hmang thin la, i nileng hun hman dan pawh a danglam ngei ang. Zing tin i tawngtai a, Bible i chhiar a ziah chuan boruak a kal ang mai ni awm ang a, i hlim veng veng ang a, i ke pen a zang ang a, i nui hmel hmuh tur a awm ang a, i mizia a inthlak hlawk bawk ang. Kristian nun dan tura a pathumna chu thuawi theihna i nunah a awm tur a ni. Thuawihna a ni. Harsatna kan tawh chang tein kan Kristian nun chu kan phatsan leh mai thin. Isua pawhin nunna kawng chu a zim a ni a tih kha. Bible chuan Kristian chu sipai, harsatna tuar tur, sipai tha tak anga hreawm paltlang thin a ni tur a ni tiin Isua Krista khan Paula leh Timothea hnenah a sawi a ni. Kristian chu inhnek thiam, a taksa leh thiamna te hre chiang em em, insum thei a ni a ti a. Thuthlung tharah khan Kristian nun hrilhfiahna tam tak a awm a ni. Insual, inbuan, tlanchhiat, hnathawh, harsatna, dawhtheihna, insum thei, lungngai thin, heng zawng zawng hi thuthlung thara Kristian nun hrilhfiahna a ni. Thuawihna nun a nei tur a ni. Heng hian kan rilru a tihbuai chuan kan paih chhuak vek tur a ni. Thil bawlhhlawh chhiar lo turin kan rilru kan thunun tur a ni. Kan rilru leh thlarau chawm thei lo tur te chhiar loh tur. TV a kan en thin. An thil chhuah tha lo te avangin kan hun paih mai mai lo tur. Kan ngaihtuahna te kan awm tir mai mai tur a ni lo va, thunun tur a ni a, kan lei te nen. Lalpa, ka ka min ven sak rawh tiin kan hun te pawh thunun tur. Ni te that tawh loh avangin kan hun te hi vawn that tur. Heng hun hlu, thil hlu tak tak min pek te hi kan la let thei tawh lo. Kan la let thei tawh lo. Chuvang chuan Pathian hnenah hlan rawh. He ka taksa, Thlarau Thianghlim Temple hi Bible chuan ka taksa hian insum theihna a awm tur a ni a ti. Insum theihna. Isua chuan, Mi zaidamte chu malsawmin an awm ang a ti. Insum theihna leh zaidamna a ni. Insum theihna nun kan nei tur a ni. Vawiinah chuan insum theihna kan va tlachham tawh em? Kan Kristian nun leh kan thiltihna kawng tinrengah insum theihna kan va tlachham tawh em? Insum theihna awm lo hian Kristian tam taka tluk chhiat tir a ni. Insum theihna a awm tur a ni. Tichuan Kristian.